Chalhnawka chuan a dar tuak tum rikna lam ngaihvena rawn tawlh leh chiah te zinga pakhat chu a thal leh hman tih a hria a. He pa a kap fuh ngei nia a hriat hnu hian thawm a rawn awm nghal hak a. Chu veleh a tawmna kawr mawng lamah chuan chak takin a han kun thla zui zat a. Mahse pen 20 vel bak a tlan thla lovang tihah chuan a tawmna hmasa zawn kawr chhungah chuan tute emaw rawn indai liam thawm a hre ta tlat mai a. Chu veleh chak takin a han tlan let chho leh thuai a. Heta kawr rawn dai liam ta te hi pawi ral mi pathum lai an nia a hriat avangin an thawm chu a ngaichang zui ta ran a. Mahse anni hi kawr duk thim karah anmahni a hmu zui thei ta hauh lo mai a. Kawrah hian thingtang ro tla lut leh hnah te, hrui zam, hnawk zam leh hlo lam eng eng emaw te a hnawk hle avangin anni pawi mi pathum te hi an tawm zui tlat niin a hria a. Heti an tawm zui danah hian a thawm lah kha an rawn man hman nia hriatna a nei tlat a. Chutah chiah chuan a pa Chalhlei milu lak chem ngei chu zawiin a han phawi dawk ta zal zal a. Heti anmahni a hmuh theih si loh avanga thal leh a thing zum aiah a milu lak chem a rawih lai hian a rilru lah a siam fel nghal chat a. He mi hnu hian hnai zawk deuh hlekah a chet sual loh nana thawk khata na taka chet nghal tumin a tawlh hnai chho leh ta a ni. A tawlh luh lehna kawr chhunga lunglian tak tak inkamki thluahna atang chuan thawm a han ngaichang a. Heti a tawm zui leh hlek lai hian kawr kam tlak lam kam hnuai khamah te chuan kham hnuai kamah te chuan midang te kha an kal mek niin a hria a. Tuna midang ho an kalna lam leh kawr hi a inhlat deuh hlek a. Heti hi chuan Chalhnawka hian a chet zawh hnu lamah anni ho bum theihna hun hi a insiam thei dawnin a hre leh ta a. Chutah chiah chuan a tawmna atang chuan sakhi tuai vanglai ang maia chakin kawr chhuatah chuan a han dawk chhuak chho zawk a. Heti a tlan chhuah thut rual rual hian a mi duh pawi pathum te tawm zui tlatna lai ngei. Kawr chhung si tlak lam hreta phai pheng buk luihna lai hi a tlan thleng chu a ni ta mai a. Heti a rawn luh khung lai hian pawi ral pathum te lah hi a rualin thim zingah hmu leh hmu lovin an rawn chhuak thawt a. Mahse anni aia mit leh bengfing chal hnawk a ngei. Lusei pasal tha Chalbura thisen hrin hian rang lutuk taka bichilh tawh zetah a chem a lo vai hnan hman avangin pakhat chu tre thawt chungin a thu nghal hnawk mai a. Hetih lai hian pahnih te la inkawr duk thimah hian an mi duh Chalhnawka hi hmu chiang mang lovin an chem chu an pawng vai vak vak mai a. Hetia an chem an vai lai hian pawi tawng nena rak ruai ruai chungin kawr duka zam ramhrui leh hnawk te hi an vai darh ur ur mai a. Hetih lai hian Chalhnawka erawhin a mit fim zet hmang chuan an chhak lam atangin a rawn chung tlak leh ta rawp a. Heta a rawn che thla leh ta hian pakhat zawk lu chu kawr kama invawrh kai chho nawlh khawp a chiang chuan a chhawk ta hmawk mai a. Pakhat zawk lah a kut thlakna lutuk avanga a chem tlang thla zel hian a darah a dar uai thla hnuang khawp a nain a zuk vai fuh leh a. He pa na tuar hian an pasal tha te au chung chuan kawr mawng lam chu bawk vakin a pan thla ta a. Mahse a hnung maiah Chalhnawka chuan a zuk um zui zat a. Thui pawh an in um hmain he pa hi tum thum lai chu a ri thum zui ta dawp dawp a. Heti a rik dawp dawp takah hi chuan a au thawm lah kha a reh in a reh zui hmiah a. Mahse he lam daihah an naute mang ang au thawm avang hian pawi pasal tha rual te hian he lam hi an rawn bawh hman tlat mai a. Heti an rawn tlan lai hian Chalhnawka erawh chhuah lamah kawr kamah hian rang takin a pakai fel thek tawh a. An nin kawr duk kam an rawn tlan thlen lai hian a chhak tlang te veu bul thutah Chalhnawka hian a dar tuak hi a lo tum thum leh hlarh hlarh tawh a ni. An chhak kham phei chhuah lam daih a, Chalhnawka dar tuak tum ri an hre leh phut chu mak hi an ti em em mai a. He thawm an hriat ve leh hian chu chhak lamah dar tuak a tum leh ta e. He mihring hian tulum a pai nge nia, a chet dan teh hrep hi a va hrang ve maw? tiin an naute ho chu mak tiin thla eng ruih hnuaiah khuang tum tia tiain an meng phawk ta hru hru mai a. Heti an naute an ṭit dial dial tawh lai hian pasalṭha pasarih te zinga panga te lah an thinrim chu an rak tung tawh mai a. Aibuana leh ṭawka te erawhin, Nava, ṭang rawh khai, i hma chu i sat kaw zo ngei ngai e, ti ten an rilruin Chalhnawka hi an lo fuih mawlh mawlh thung a. Reiloteah kawr duk ko hi an rawn thleng a. Helai an rawn thlen lai hian mi pathum lai thisen lo nam thang huam rim hi kawr hian a khuap tha bawk nen, rang takin an thisen bawhu ai rim hian an pasal tha khauh zual te hnar hi a verh nghal zar mai a. Sar thli tleh thum vung vung lah chuan an lam hawi chuan thisen rim chu a rawn chhem nam zual leh huk a. Hetah meuh hi chuan tute nge kim lo inchian rang mai rawh u khai. Helaia thisen thar lam tak rim nam reng chu in hre ta na nge maw? tiin Vawmkhupa chu a au tuar tuar tawh mai a. An naute ho lahin thisen rim hi an ṭih em avangin an tawlh leh duak ṭhin a. Heti an ṭit zual tawh hle lai hian an lal fapa pathumte lah chuan inhrosa chungin thisen rim nam huamna lai vel chu dap chian tur tih thu an rawn sawi ta a. Mahse rei dap ngai lovin kawr chhung ngei hi thisen rim rawn chhuahna chu a ni tih an hre thuai a. Rang takin kawr chhungah an han zuang lut ta hian an thiante ruang pathum lai hi an zuk chhar ta reng a. Heng ruang pathum kawr kama an hnuh chhuah lai hian khuan hmasa hunin a rawn nang a. Kawr kama an inkulh zui lai hian pawi pasal tha te hian ralrel an valh apiang he lusei rawl thar hlauhawmna tilangtu a ni ta zel mai hi an ngaihtuah ngun tawh kher mai. Chalhnawka chuan khua a var ruai tawh tih chu a chian tawh avangin a kaina tlangte veu chu chhuah lamah a hersan a. Helaia a inher liam hnu hian a pute hovin helam an rawn pan dawn tih thu an sawi kha a ngaihtuah chhuak ta tlat a. An hnu hma erawh a hmu hnai mai lo hle a. An ni khan chhuah lawi lamah lo chuan Ṭiau hi rawn kai an ngam lo tih kha an chah tawh angin tunah hian Ṭiau an rawn kan tawh ang tih lah a hre khiau a. Mahse an tum hmun inhrilh an ni tawh chung hian an inman ta lo laklawh nge ni? Chalhnawka hian a chhuah lawi hi a lo pan ding hma hret a lo ni a. Zan lamah khan tlangte veu a kai chhoh dawn khan tlangte veu kaina hnuai maiah hian Chalbura te ho hian chhim lam hi an lo kai a lo ni a. Hei vang hian Chalhnawka tan an hnu hma hi zuk chhui leh chi a ni tawh lova. Pawi ho lah a tawn darh laklawh tawh avang hian an bukah pawh let tawh lovin helamah hian an rawn inhawt buk chho ta zel ang tih lah a hre khiau a. Heti a nih tawh avang hian a pute ho lah zankhuaiin an rawn lang ta lo nen heng pawi rual ho hi hruai kawi vaka a khat tawka phil zeuh zeuh hi a duh ta a. Mahse a pute ho mawlh khan an rawn leh zawn mai ang tih hi a hlau hle a. Mahse a tan khawiah nge an tap tak hi hriat phak loh thil a niin a lang tlat si a ni. Lusei pasal tha rual te tan ral chan khan zawn hriat a ngai hle a. Tunah hian pawi pasal tha rual mi zahnih bawr vel te hi anmahni khua hriangkai nen an inkarah an tlak khalh tawh tih hi an inhria a. Mahse he mi zana an khawthlir mit leh beng fing tak tak te hian pawi rual ṭiau kama inhawr te hi an zuk hmu hnai mai lo hle a. Mak deuhin pawi rual ho hi Chalhnawka khan an tam hle tih a hrilh nen heti khawpa tam si an bi bo vek nia an hria hi mak an ti hle a. Hetia Lusei pasal tha ho an hawi hai ve riau erawh an hotupa Chalbura hian a buai phah lo hle a. An naute ho hawi phawk tak tawh hi fim zeta enin ral ramah zawng sapui tiata lian tan pawh bik bo a har ngai lo ve. Eng anga tam pawh ni ila bihruk bo lah a har lo hle a. Pawi pasal tha te hi ka hriat chinah mi huaisen an nih avangin an bi bo ta diak hi thil danglam lah a ni lo ve. Vawiin lam hi muangin han chawl leh rih ilangin zan in lamah bak chhe kai atangin hriam nen tiau kai hnaih lam chu kan zuk luh chilh thla dawn a ni, a rawn ti ta a. He a ral rel dan hi pasal tha Ralthanga nen, Chingtuala te nen an pathuma an rel dan a ni a. Heti hian Lusei ho hian a hun tak an tia pawi ho hi an zuk hnaih ve dawn ta a. Mahse an khawthlir ho te hian an reh diak hi ngaihthat chiah lohna an neih phah lo thei lo va. Hei vang hian he mini pawh hian an ni ho bik hi chu thlang lam hla deuh takah khawthlir hian an zuk vak ni leng deuh thak a ni. Zanriah an bar khamah Lusei pasal tha te chu an han insang mar a, chutah an hotute rawtna angin an hriam te chu an tah hriam vek hnuah chhuahna thu nghakin an bukah an ding ta far a. Reiloteah Chalhrum hlepa ngei chuan an vai chuan rum ulin a rawn enkual a, Khai le naute u, he hun hi in tan chetna hun tha a ni e. Ka tupa ngei chuan kan hma a lo sat kaw tawh a. Chu mai bakah kan tan pawi ho bumna khan nen lam min kam thawtin an ni ho zat nen lam min hrilh tak hi maw? Heti khawpa kan ral ep mek te kan hriat chian tikah kan la che sual ta fo a nih zawngin kan hnam Lusei hnam hming hial kan ti che thei a. Tunah nge kan kaina ral ram hi Lusei pasal tha te chuan i han chil phul vek tawh ang ule tih leh hmahruaia kal chu a rual ta a. Chalbura chhuak ta hi pasal tha Ralthanga phur pheng nui dir nget nget mai chuan a zui vut a. An han liam lai hian tu pa lu ruh chang chang kan ti dawn tih hi hre vek tawh u khai naute u. Pawi dul khak mai mai te zawng Lusei thisen hian a ngam tih kan inkam thawt ta malh malh hle a. Kan hetih takah hi chuan kan tan chet sualna ai awm thei te chu kal hlen zel a har lo tawp ang le tiin an naute chu a fuih ngel ngel mai a. Pasal tha khauh zet chhing tual a la in an naute ho chu rum deuh ren rawn a enin Tiau chhakah in pi in pu te thata sawisatu te chu tute nge in hria a ni lawm ni? Lusei pasal tha te lakah eng hnam mah an din chan zui hi kan rem ti ngai lova, marawh chu in runa tualah a huhava in bei tur kan nih loh avangin bawh hun leh tawlh hun hriat hle a ngai e. Kan hotute thu hla hi ngai chang ber reng ula, pawi ral te kan nawr mih tikah hriangkai kan kai ang tih lah kan thurel bilh chhilhna a nih nghal kha maw tiin a rawn fuih ve leh ta a. Hetia an hotuten fuihna leh chona thu rorum pui pui an rawn hrilh kual lai hian tlangval rual mi za chuang hret te hi an tha a za zak tawh a. Mahse an rel lawk angin an let a tam pawi ral te hi bawh dan tawk an thiam a ngai hle tih hi anni hian an hai lo hle a ni. An bukah mi paliin an zinga hliam tuar te an lo awmpui avangin Lusei pasal tha te hi an che zang hle a. An buk lamah hian an let leh dawn avangin an zuk tlak luhna turah hian an kawng hi pawi hovin an hual pin loh nan khan hi an rek chawp thla nghal zel a. Hetia biru zawka khan an reh chawp atang hian an tum ram theiseh kawn hi an hnaih thla zel a. Mahse zanlai thlen tawhah an hriat danah theiseh kawn ngei an zuk luh lai hian pawi ho thawm hi an hre zui ta hlek lo mai a. Heti chung hian fimkhur theih tawpin anni hian chet an la pah zel a. Theiseh kawn ngawpui zau tak laili vel an thlen lai hian chalbura rawt angin an indo khauh ta hle a. Mahse kawn lai rila an han inhawr khawm lai te hian an mi duh pawi rual tam fe te hi an reh in nungcha hram leh lui luang ri bak hriat an nei ta tlat lo mai a. Hetah meuh hi chuan khawnge Tiau kai kam khu i zuk pawh ta law law ang u hmiang. An ni hi kan nang zui ta lo a nih zawngin chhak lamah emaw, thlang lamah emaw kan unau Lusei mite chetna thawm an um zui a ni anga an chutih hlan chuan hriangkai khua chu kan kai tawh mai ang chu. Kan tupa erawh a hriat chin ramah hian a bo ka ring lo hle a, ani kha zawng a kum en aiin ka ngaihtuah loh avangin a hun takah kan intawk leh ngei ang, tiin Chalbura chuan a ngaihdan nghet tak chu a rawn sawi ta a. Hetia a ralrel a rawn sawi rual a, a tupa a rinzia a sawi tel hian Chalhnawka an ngaihsan a ti zual hlawm hle a. A pu Chalbura hian a ngaihtuah loh thu a sawi ngat ngam danah hian an inbosan kumkhua lovang tih lah a rintir ta hlawm a. A rel ang hian thlang lamah Tiau kai kam hi chak takin an pan thla thuai a, heti an tum hmun an sawn takah hi chuan an ralrel hmasak dan pawh an her danglam phah ta a ni. Chalbura leh Ralthanga ten hma an hruai ngheuh ngheuh mai a, hetia thim zinga an pasal tha khauh ber ber ten hma an hruai ngat mai hian Lusei tlangval te tan hi a tina zual hle a. Zan rei pelh tawhah Tiau kam ngawpui ven hakna lai chu an zuk hnaih thuai a. Helai an tlak thlen dawnah hian an thlang ral tlak lamah chuan meide an hmu leh ta a. Chu veleh an vai mai chuan thawm dim zetin hmun khatah an han ding thap a. Heta an inhawr khawm lai hian khulaiah khuan pawi ral ho chuan bu an khuar ngei ang tih a lang e. Kan vai hian anni ho hual ping zawng khuan kan sawn thla anga hmun chhengchhia chu hel pah zelin an khan hual ping thei ang bera thawh thlak hi kan ngai a ni, tih pahin a milu lak chem chu Chalbura chuan a tuai ta thuak thuak a. Heti lai hian Ralthanga leh Chhing Tuala te lah an lo inring tawh hle a. An pasal tha Chalbura rel ang hian an rala meite teng teng chu an pan ding thla nghal a. Reiloteah chu lai hmun ngei Thingbul lian tak tak lo din ngir khupna lai chu an thleng ta ngei a. Mahse helaia an bukpui berah hian pawi rual te hi mi 20 bawr vel bak an lo awm tlat lo mai a. Heti an thlir fiah leh hle lai hian an buk chhungah lah chuan hliam tuar mi pathum bawr awm vel te tal leh bat bat thin lah an hmu deuh ruai a. Hei vang hian anni hian ral ven lam pawh ngaihsak ta mang lovin an thiante thih sual lai hi an lo bawihsawm a lo ni a. Heti an lo khawsak dan an hmuh rual hian Chalbura te, Ralthanga leh Chhingtuala te lahin Chalhnawka chetna avanga hliam tuar an ni tih hi an chhui zawn thiam nghal chat a. He an ngaihtuahna avang hian an tupa rawl thar te hi Chalbura leh Ralthanga te hian an ngaisang zual hle a. Heti lai hian an naute ho lah chuan chet an lak dan tur an lo zawt sap sap hlawm a. Heti an tha a zat zak lai hian Hmar lamah rual khat, Chhim lamah rual khat kal rawh u le. Hmar lama kalte chu Pasaltha Ralthangan ho sela, Chhim lama kalte chu Pasaltha Tualan ho rawh se. Kei leh kan naute hian kan hma hi kan rawn tawn anga, an ni saw chet kan hual pin thu kan beng hrilh hnuah chet an lak chuan kah nghal tur an ni e, tiin Chalbura chuan a ral rel dan a rawn sawi ta a. Heti an chet dan tur a rawn sawi rual hian fel taka inthenin hmun thumah an han chhuak peng nghal sang sang a. Chalbura hian an naute zingah a nau deuh zual mi 30 bawr vel te nen an hma hi an tawn thla ta a ni. Lusei pasal tha rual thum te chuan pawi pasal tha te buk pui ber chu an hual hneh ta hle a. An buk pui hmun hi thingbul lian zet zet ding thluah leh lungpui leh phaipheng buk sang tak tak din thluahna hmun a lo ni a. Hei mai bakah a hmun hi a lo biru hle a. An meide pawh kha an vanneih a siama an hmuh a niin an zuk kal hnaih hian an mei hi thing hnah tea an khuh khuap a lo nih avangin a hnaiah phei chuan a lang mang hlek lo mai a. An bukpui hmun lah hi khawte hmeithai lo hmun tiat a zau a lo ni titih hawlh a, a sirah luite tui tha zet lah a lo luang ker ker mai a. Mahse Lusei pasal tha te hi an tam ve hrim bawk nen, mi za chu chuang ve ngat lo sela chuan an buk hi an hup phui thei awm lo ve tih tura a kawkel tam a lo ni tlat mai a. Mahse heng lungpui leh thingbul kar te hi Chalbur hian ralrel fing tak hmangin chan khan a siam tir vek a. Hei vang hian an chet tum khatna turah hian pawi buk nghak te hi an him dawn lo hle tih hi hai chi a ni lo. Chelburan a hrilh lawk angin Pasal Tha Ralthanga chuan chimlawi atangin aw a rawn chhuah hmasa ta ngei a. Heta a rawn au lai hian khawi lai khan pawh hi Lusei mite chuan kan hual tawh e. In nunna in la hlut a nih zawngin tha te te in buk tualah khan rawn ding lang ula, In hriam te kha leiah in thlauh hnuah in tlawmna thu rawn aupui thuai rawh u khai tiin vawi hnih vawi thum lai chu a han au ta a. He Lusei pa aw thum chhur mai an han hriat hian pawi ho hi an hawi phawk nasa ta mai a. Mahse an zinga pakhat hian a thiante hi ngaichang ta lo takin a thalfang chu Ralthanga rawn auna zawn lamah chuan a rawn kap chhuak ta mai a. Chutah meuh zawng an thu an lak chhanna chu thalfang a ni tih hi Lusei pasal tha te hian an man nghal chat a. Heta an sir kil thum atanga an han sai rawn ta mai hi zawng a rapthlak ngei e tih piah lam a ni hawt mai. Pawi ho bukpui atanga rawn lawr chhuak hmasa dek apiang te chu an meichhem eng dul zet hnuaiah chuan an thal tawp tawp mai a. Heti chung hian Lusei pasal tha te hian inchawva inrim thlu a nih tak kha le tih ngaihtuahna puin an dim duh chuang reng reng lo mai a. Heti an buk tuala mi 20 chuang mah an kah thluk tawh lai hian an hliam enkawl mek te lah an mang ang chu an rawn bawk vak chhuak tawk tawk a. An buk thing hnah chhawl leh hrui te a an khawr pum lah hi chhim lama rawn lut thla Ralthanga leh a naute hian an rawn pal darh thla zui ur ur mai a. Heti lai hian buk hma lam atanga Saitu Chalburala a kum en aia chakin a rawn duk chhuak per per mai a. Ani hian pawi ral la dam ten an kah fuh rual loh khawpa rang hian an buk hmuna thingbul leh lungbul te hi a bel kual ta zung zung mai a. Pasal tha Ralthanga te ho chu an sir chhuah lam atangin Chhingtuala te hovin an rawn luh chhilh leh a. Hetah meuh hi zawng Chalbura leh Ralthanga te chuan an chem vaiin pawi rawn tlan chhuak leh mek te chu an sat chiau ta thawt thawt mai a. Hetah meuh hi zawng an zinga hliam tura an enkawl mek mi pathum te leh a la dam mi pahnih te chuan tlawm thu aupuiin an kut chuan an chhip hrum zial an hmer ngawt ngawt mai a. Hei mai bakah pawnah an rawn tlan chhuah rual hian leiah an ṭhingṭhi nghal rap rap hlawm a. Heti an tlawm zawr zan tawh avang hian Chalbura chuan a mi sahhlum der pa chu kalsanin anni chu a rawn pan a. Chutah an bul a rawn thlen chuan tha te tea kan thu rawn lak in lo ep aia ka han that ta vek law law dawn cheu em ni ang. Chalhrum hlepa hmaah hian pawihrum zial te zinga ding chang ta lah tunge in hriata in han chet pau tak viau chu ni tih leh a bul maia a luhrum zial hmer chunga tlawm thu la aupui zel tu ngawnga a chem chuk tuah chu a rual ta mai a. Heti lai hian pasal tha Ralthanga pawh nui dir ngut ngut chungin chem lekin a rawn chhuak phei hang nel mai a. Heti a nuih dir lai hian a mitmeng erawh a hlauhawm ngei e tih tur hian a rum ang tlat lawi a. He a mizia hi a ral do reng renga a awm dan than a nia. An inbeihnaah a nuih dir ngat tawh hi chuan pawisak a nei ngai lo tih hi a naute hian an chiang tlat tawh a. Ralthanga rawn chhuak phei ta hian a unaupa Chalbura chu a rawn melh zauh zauh va, chutah ngur hle leh ral tawn a tel a in tlawmthu rawn la tute hi thah an chak tih a hriat hle a. Mahse Chalbura ber chu a inngaihtuah fim nghal thuai a, ani hian midangte chu enkualin tun tum zawng zah ngaihna i han lantir ta hram tiang u khai. Marawh chu anni hian tangkaina mual mual an nei turah ka ngai a, kan heti takah chuan anni hi rang takin i hnuk bo thuai teh ang u, a tih hnuah an kutte chu phuar turin an naute chu a han hrilh ta a. Hetia pawi mi panga an phuar lai hian hliamna zualte lah buk chhe vek tawh karah chuan an rum hlarh hlarh hlawm a. Anni hliam tuarte hi chu hruai tlakah an ngaih loh avangin mi panga te chauh hi an phuar a. An naute chuan an mithah te luhrum te chu an hlep a. He mi hnu hian Chalbura ho hian chhak lamah an buk an lam kha an pan thuai a, an buk an thlen chhoh lai hian khua pawh a var chiang tawh viau a ni. Lusei pasal tha rual te chuan an buk an nghak leh mup tawh a, tuna an bukah hian pawi hote lakah lah an tan a him hlein an inhria a. Hetia an hun rel anga an kal zui theih tak loh avang hian pawi hote tapna chin lah an bo riau tawh thung a. Mak deuhin an bukah khati zat lek an lo awm ta kha pasal tha te hian mak an ti hle a. Hetia an ngaihtuahna an sen zui hle lai hian Chalbur leh Ralthanga te erawhin an mi man pawi ral te chu an thut chilh nghut reng a. Anni hian an thiante kalna lam chu an hrehawm e tih ngaihdan an neih avangin an dawp a ni mah zawk a. Mahse anni ho hian an thiante khati zo zaia tam kha an kalna lam an sawi tha duh lo hle a. Chutah meuh zawng Ralthanga thin chuan a tuar ta lo nge ni? A eng aiah nge ni Lusei pa tawng ka chhuah pawh chu in han chhan that duh tak lo riau chu ni. In ral nawrna karah zawng ral hote nunna hi kan ren hlei lova, in nunna nge in duh in thiante kalna sawi chu ni? Tih leh a mi man pakhat benga pawh chu rualin a parh chin zawng chu a milu lak chem chuan eng sawi set set lovin a hleh sak ta mai a. He pa na tuar ṭe nasa tak hian a beng chu a hup thi zar zar mai a. Chalbur lain a unaupa chet dan rum ra tak mai chu a lawm mah zawk e tih turin an sirah a lo inpet ruh fan mai a. He pawipa tih loh midangte lah hi an hlau an khur chhe titih a ni tawh mai a. Ralthanga'n a beng a hlehsak pa hi buk nghak hotute zinga mi a ni tih an hriat avangin dawp chhuah fai vek ngei hi an tum hle a. Rei vak lovah chu pa na tuar la khur dar dar lai chu Ralthanga chuan a beng lehlam a han sawhsak leh tawk a, chutah a chem chu a chuk tuah zui leh zat hnuah a zai leh dawn ta mai a. Chu veleh chu pa chuan pawi tawngin engkim a hrilh tur thu te Anni chu buk nghak mai an nih avangin ngaidam hram turin a ngen ta chuk a. Pasal tha Ralthanga zawng a kum upa lam tawhah pawh a lo la rum ra deuh nge ni? Chu pa mela a han meng rum te reng reng chu a hlauhawm leh hle tawh mai a. Hetia he pawipa a melh run lai hian a kha tawkin a chin dan ngaiin a nui dir nget nget fo mai bawk a. He a mize dangdai tak hi pawi hote lah hian la man phak hek lo le. A ti nat tak avanga nuihsaw an ngai nge ni? Hlauhna men lovin an hlauvin a nun rawng an ti mah e tih turin an rak nawk nawk a. Hetia an ṭe deuh nawk nawk lai hian a beng a hlehsak pa hian a ṭhiante kalna chu a sawi ta vek a. Hetia engkim a sawi lai hian Chalbura mawlh chu a lo sa leh tawh hle a. Anni khati khawpa tam pawi rualin a tupa Chalhnawka thah tuma an um dur dur mai chu a ngaihdan a ni lo hle a. Mahse eng thu mah sawi lovin a la nghak ran a, heti a lo la ngaihchan lai hian kan Laltupa chuan kan Lal chawimawina nopui hial a dawng tawh a. Marawh chu Lusei chi a nihna avang hian kan Lal chuan thah tur tih thupek hi kan pasal tha rualte hnenah chuan a thlen tawh a ni. Kha rawl thar kha a hlauhawm hle a, a chet duh dan lah a rorum thin avangin tunah kan pasal tha te chuan an umin a lu hi lak ngei an tum a ni. Kan lal chuan a lu chu ral lu lam tur tih thupek a chhuah tawh a, amah that theitu chu pasal tha ropui berah a chhiar tur thu a sawi a ni, a han ti leh a. Chalbura chuan fim taka enin a rawn bih hnai leh sat a, Kha nau kha ka tupa a ni e. Kan chi Lusei thisen hrim chu in lal chuan a ngam lo hle mai maw? a han ti leh sap a. Chu pawipa chuan Chalbura chu a lo entry leh daih a. A chet dan a hlauhawm chu a chhap a, a huaisen em a ni e. Rawl thar kai tir lek a nih ata ral lu a khai a, Sala a lak hnem avangin kan lal chuan a fapa te hial hnenah thah tur tih thupek hi a pe daih tawh a ni. Marawh chu helaia kan rawn tlak luh hnuah Chalhnawka chuan kan pasaltha chu a bum kual hneh ta hle a. Tun thlengin Lusei ral te pawh chang hman lovin ani chu dah bo tumin an veh ta a ni, a rawn ti leh ta a. Heng an thuhriat chin te hian Chalbur leh Ralthanga te chu a ti so ta bat bat hle a. An tlatna ram chin awm hi he pa pawh hian a sawi theih tawh loh avangin an tupa hi a dinhmun a hlauhawm hlein an hria a. Heng an chanchin hriat te lah thil tha lo lam hawi hlir a ni tih hi hai chi a ni tawh lova, heti hian an tan an hun neih lah a hmawr lam a ni ta tih hi Chalbura leh Pasaltha Ralthanga te hian an hai lo hle a ni. Chalbura chuan an naute ho chu a han ko khawm a, hetia an inhawr laih tawh lai hian Chhingtuala pawhin an Pasaltha Chalbura leh Ralthanga te chu a lo be rawn ve mek a. An ni thian dun hian Chhingtuala hi chu an mirin a nih avangin engkim an hrilh nghal vek a. He mi hnuah hian an naute hnenah an thil hriatte chu a pawimawh chin awm an hrilh leh ta a. Hetia an inhawr lai ngeia an chin an inhrilh lai hian ralrel dan dang pawh an valh nghal sawk sawk a. Hetah hian Hriangkai khua pawh kai rih lova Chalhnawka leh Pawi pasal tha rualte zawn phawt mai chu an ti thlu ta a. He an rel dan hi an mi man pawi mite erawhin an hriat loh nan lusei tawng vekin an inhrilh a. He mi hnu hian an mi man te hi an zinga an ruat bik te chuan an thlang lui te kamah an zuk hruai liam ta diak a. Heta an mi man hruai liam tute an rawn let leh lai hian pasal tha te hian ro an han rel khawm leh a. Hetah hian tukchhuan rel hun a nih tawh avangin an pum lam hrai phawt hi an rawt ta a ni. Tukchhuan bar khamah Chalbura chu an buk tualah a rawn ding chhuak vah a, chutah a vai bel dawn sei hnum hlarh mai peh kawh va pah chuan khai le naute u, kan chet chin tur hriat a ni ta hauh lo ve. Kan tupa chu pawi rual khati zat a tam te khan an zawng ta hut hut a ni ber a. Kan hetih takah hi chuan anni kha kan um let an ngai dawn ta a ni. Ka tupa Chalhnawka hi ka ngaihtuah lo hle tih erawh ka chiang a. Marawh chu ani hian a chhaih buai chhung hian pawi rual te chu kan tan thah chimih theihna hun a awm dawn e tih hi kan hriat avanga um tur kan ni e a rawn ti ta a. He a thusawi hi a dik chiah reng a. Chalhnawka khan pawi ho hi chhaih buai pah zela a remna hmun hmuna phil zeuh zeuh hi a tum reng a. Hetih rual hian anni pawi rual te hi Lusei pasal tha te inkulhna tur awm ang lam ata a hla zawnga hruai kawi vak mai hi a tum hle a. Hetia a hruai bo chhung hian Lusei pasal tha khaw dang mite chuan pawi khua thenkhat te chu run ram theihna hun an nei dawnin a hria a. Mahse a bum seng reng bik lovang tih erawh Chalhnawka ngaihdan a nia. Kha vang khan a pute ho hi chuan an hnu hi rawn chhuiin pawi rual tam fe te hi hnawh darh dan awm se a ti ve hle tho a ni. Chalbura chuan khawchhak lama ni chhuak tur sen raih tawh chu a han thlir vang vang a, chutah an hnuai lama pawi ho bukpui awmna lai tak a zawn awm vel a han thlir thla leh vang vang a. Chutia a boruakah pawi ho buk awmna lai a teh vang vang hnu chuan an mi manpa khan an buk atanga chhuah lawi lam zawnah an kal ni awma an hriat thu kha a ngaihtuah kai leh a. Hetia a ngaihtuah danah pawi ho buk zawn chhuah lam ni awma a hriat lamah hian chhuah chhoh tur a ni e tih thu chu a rawn sawi leh ta a. Hetia an chhuah lai hian an naute ho hi an fuih nasa hle a, anni nen hian khawilai ngawpui kar emaw chuan an intawk ngei tawh ang tih hi Chalbura ngaihdan nghet tak a ni. Lusei pasal tha rual chhuak ta te chu a hma zawng aiin an fimkhur a, helaiah hian pawi mite tan chet a awlsam zawk tih an chian avangin an hriat loh ram chinah hian an tan fimkhur a ngai hle reng a. Chhun vanglai a kaiah chhuah lawi ril lai an thleng a, helai atang hian a tira an kaina lai khan reh chawp pawh kha an hmu thei ta a. Mahse heng laiah hian pawi rual emaw, chalhnawka hnu hma emaw an hmu mai lova, An kaina lai khan hi an intawk lawi deuh nia a lan avangin an tan ram chin hre lo zawk an ni bawk nen ram chin an thlir uluk zual ta hle a. Chhunlai pelah an kai lehna tlang pangah an han chawl hlek a, helai atang hian an hnuai ruam rai dupah chuan an lut thla leh ta a. Ruam an zuk luh lai hian hnu hma lang deuh te pawh an hmu ta nual a, mahse mak ang reng deuhin heng laia hnu te hi sain an chen bel deuh tawh bawk nen Mi tam tak hnu hma niin an hre thei lo va. Heti chung hian khua a en chhung zawng chu hnu hma te hi an chhui par par a. Khaw thim dawnah hnu hma te hian khawchhak hawi lui pakhatah a hruai lut ta a. Helai atang hian an thlang leh chhakah te chuan hnu hma dang zawngin an han vak kual leh a. Mahse khu a thim tawh bawk nen. an duh angin an hnu hmachhui lai zawmna te kha an hmu ta mai lo va. Chalbura leh Ralthanga te erawhin an naute chu an hriam te chu lek reng turin an hrilh ngun tawh hle a. Chu mai bakah englai pawhin dartuak tum rik thawm hriat tur a awm em tih chu ngaichanga an beng te pawh chhi ngun hle turin an chah tawh a ni. Khua a thim hle tawh avangin Chalbura chuan zing lama an tuk thuan ṭhing fun te chu bar turin an naute chu a han hrilh a. Tunah hian an lui thlenna kamah hian hmun biru laiah an chawl thuap hlawm a. An awmna lai hi a vang laia a kal tawhna te kha niin Chalbura hian a hre ve hial a. Mahse a kal lohna chin rei tawh tak avang hian a ram chin hriat hi a mual bo ve tawh lo thei lo va. Mahse pawi ram ril laiah an lut tawh ngei tih hi Chalbura ngaihdan a ni a. Chalbura hian a paltlang tawh ram chin hi tlang leh ruam a la hre deuh ruai tlat mai a. Hei vang hian an luh chinah pawi ram ril lai an lut ta mai hi mak a ti ve hle a. A naute lain an thlen chin hi an chian loh avangin an luhkhan hi sawn an duh ve hial a. Mahse Chalbura leh Ralthanga leh Chhingtuala te berin helai hi an tan luhkhan reh chawp nan a tha e tih thu an sawi avangin an hnial ngam lo thung a. Zanriah an bar khamah khawchhak hawiin zanthim hnuaiah an han kal leh ta a. Heti an lui pawh tak an kalsan leh hnu lawkah hian tlang lian zet zet lo ding thiang ruih bul thut chu an pawh leh ta a. Heng tlang pangah te hian trau meichher chhi lah an de thluah thluah a, nungcha hram te lah an kal tawhna ram dang aiin a lo thim bawk nen thawm lah a tam em em mai a. Heti chung hian pasal tha rual te hi an zam lo hle a, an hriam te lah inring rengin an lek bakah an infuih pah a zel bawk a. Rei vak lovah tlang dung thiang thluah zinga a lian ber pangchhovah chuan an han lawn a. Mahse beidawn ram ramna khawpin Chalhnawka leh amah umtu pawi rualte thawm ri va hi an tawk leh ta lo tawp mai a. Mahse Lusei pasal tha khauh ber Chalhrum hlepa hruaina hnuai kal an ni a. Hei vang hian an tan Lusei pa ngaihtuahna khauhpui mai hi hman a hun tlat a ni. Chalhnawka chuan a luhna chinah pawi ho an la rawn hnai ve zel tih chu a hre khiau a. Tunah hian chhak lam zelah a chet fuh theihna tur awm zelah a dar tuak hmang hian a thlem kal a ni ber a. Heti a luh kual apiang hian a kha tawkin a dar tuak ngei chu a tum ri leh hlarh hlarh thin a. Hetiang hian pawi rualte tan a awmna chin an rawn hriat theih nan a bumna thang nalh tak hi a hmang tangkai thin hle a. Zanlai a pelh tawhah lah ki kawi deuh deuha kalin a changin chung lam tlang lian tak pangah te chuan a dar tuak chu tum thum lai te a tum hnuah chak taka tlanin a bul thutah te chuan a zuk tum vu leh hlarh hlarh thin a. Hetia a tawmna chin a sawn thut thut zel avang hian pawi ral te hi an buai tan tawh hle tih lah a hre ru khiau reng a. Hetiang hian a chhaih hrep hnuah a hnuai ruam duk leh thim zetah chuan hruai luh dan a ngaihtuah leh ta a. Helai ruam hi a zuk ral thlir mai pawhin inmal phil nan chuan a tha tawk e tih tur hi niin a hria a. Helai ruamah hian a hruai luh theih vaih zawngin pawiho te hi mi sawm tal chu a phil bo mai thei dawnin a hria a. Mahse pawiho te hi pasal tha hlauhawm tak tak mi pasarih lai te hona hnuaia kal an ni tih a hria a. Hei vang hian a tan awlsam tea hruai liam hi a theih bik dawn loh tih hi a hre khiau thung a. Hetih lai hian an thawm lah hnai tak takah a tana kut lo thlak rem si lovah a hre leh thin a. Hei hian pawi hote nep loh zia lah a hril thin hle tih hi Chalhnawka tan hai chi a ni lo a ni. A tum lawk angin tlang bul thut chu a hnuai luite lamah a han chhuah thlak san a. Luite mawng lamah hian lo fing dawn a thui a kal hnuah a tum thum nan a dar tuak chu a tum leh ta hlarh hlarh mai a. Chu veleh a beisei ang ngeiin luite hnar lamah chuan thawm a hre nghal zat a, a beng tha tak hian an ni ho chetna lai awm hi a man zui zat bawk a. Mahse sawi tak ang khan mi hlauhawm tak a ni tih hi pawi ho te hian an hai tawh lo hle a, hei vang hian amah rawn hnaih taka rawn luh mai hi an ngam lo tih hi an chezia a lang reng hian a hria a. Heti chung hian a ruka rawn veh hnaih erawh an tum hle thin tih hi Chalhnawka hian a hre vek a. Hei vang hian a sir tawn leh a hnung leh hma te hi a veng ngun hle a. Rei vak lovah luite mawng thla a lengkir sang vak lo chu a han hel a. Lengkir hnuai a zuk luh hian tum khat chu a dar tuak hi dar bu hla pakhat sain a han tum zui leh ta hlarh hlarh a. He mi hnu hian a hnuai ruam ngei a tum hmun dik tak chu a han pawh thla leh a. Hetah chiah hian a rin ang ngeiin hnai tawk takah thawm an nei leh ta a. Mahse hmun dang zawng aia an rawn hnaih lai hian hriam erawh a lo thlak mai duh ta lova. Chu ai chuan ruamah ngei hian a hruai luh theih nan chak mangkhengin a han duk thla ta per per mai a. Hetia luite tui pal per sang sang chunga a tlan hnu rei lovah hian luite kam rem laiah a han per kai nalh a. Chulai atang chuan a hnuai thla zela ruam duk tak lo intanna laiah chuan a tlan thleng thla ta a ni. Pawi pasal tha hotute mi pasarih te bakah an lal fapa pathum te chuan an mi um chalhnawka khawsak dan chu mak an ti tulh tulh hi a ni mai a. Tunah hian ual au takin luite a zawh hrep hnuah ruam lamah a lut thla daih hi an buai phah ru hle a. Mak deuhin a dar tuak a tum apiang lah hian mithi ngaihhla a tum teh fo mai a. Hei mai bakah a dar tuak thawm hi rang tak takin hmun inkar ki deuhah mit khap kar lek lek chhung tein a insawn thut thut mai hi pawi ho te hian mak an ti em em mai a. Mahse Keiduma leh Cheulinga te, Vawmkapa leh Hniarluma leh Chhunkhupa te hi an zam lo hle a. An lal fapa te pathum lah in huai suak bak mi lah va ni ta bik lo chu kan rek chhuak reng reng tur a ni, an ti ngal ngal mai a. Chalhnawka luhthlakna ruam hi a ruam hriat chin lah an ruam hriat chin lah a ni lo tih hi pawi ho te hian an inhre vek a. An naute lain a mithah te a khawih dan rapthlak tak tak avang te khan an la ṭih ru hle lo thei lo va. Mahse an pasal tha te hi mihring rumra tak an nihna a rawn lang leh a. Hetah chiah hian mahni lu pawh thlau ngam tura pasal tha tia chhal kan ni lawm ni. He nau mai mai vanga heti zat pasal tha rual te hi kir leh ngawt thu a awm lo ve. He nau hi Lusei pasal tha rawn chawr chhuak te zingah lah a la hnawksak dawn chauh tih kan hriat avangin kan hlah hlek tur a ni lo ve, tiin pasal tha Hniarluma chuan a naute chu a fuih ngul ngul reng a. Heti a tlanthlakna lui te hnarah an ngaihchan leh hlek hnu hian hnuai lamah an han tawrh thla leh a. Hetia lui te kam chin si ah an zuk tlak thlen hnu hian an hnuai ruamah ngei hian an luh chilh thla leh ta a. Mahse zan thil a la ni bawk nen an mi duh hi an zuk nang mai bik lo va, an hriam te lah an lek fur vek tawh avangin an inring tlang tawh hle tih lah hai rual a ni lo.